Cameron Diaz hi Hollywood actress piang tawh zinga chhe lo leh ti tuai ber pawl pawh lo ni tawh thin niin Mizo tena kan hmelhriatna hmasa ber erawh The Mask, Jim Carrey nen an chan dunna kum 1994 a tihchhuah kha a ni awm e. A hmasain Cameron Diaz hi kum 1972 khan San Diego-ah a lo piang a, a nu hi Billy niin English, Scot, Irish leh German thlah pawlh a ni a. A pa hi Emilio Diaz niin Cuban leh Spanish thlah a ni ve thung a ni. Hetiang vang te pawh hi a ni mahna, heti taka a chhiat loh ni. Tin laizawn pakhat, Chimene a nei bawk a. Long Beach, California a sei lianin Long Beach Polytechnic High School-ah vek hian high school a kal a. A naupan deuh lai chuan a cher thin em avangin Skeletor ti te in an ko thin a. Tin lam lam hi a tui hle thin bawk a. Polyets dance team ah tel ve in football games half time ah te a lo lam ve nghawng nghawng thin a ni. Tin he a high school kalna vek hian rapper Snoop Dogg pawh a lo kal ve reng thin chu niin hemi chungchang hi Snoop Dogg chuan tun hnu hian sawi chhuak in khatih lai khan ka hmelhriat hmeichhia te ho nen an inkawm ve thin a, mi kawm nuam tak leh mi tho thang tha tak a ni tiin a sawi a. Cameroon pawh inchung lai chuan Snoop Dogg chu cher sang tak a nih thin thu te, a tukhum lamah a sam a chawn ngeuh zel thin thu te, a hnen atang hian Sushant Singh-a'n a ngawl a vei nia Ria leh midang ten an puh zuk nuih put put chi lam pawh a lei ve tawh thu interview na a lo sawi chhuak tawh nghe nghe a ni. Cameroon hi a chhungte laka changin a tal hrang hma hle a, Mizoah chuan piang se A tleirawl ve chan dawn kan tih ang kum lek, kum 16 mi a niin in a chhuahsan der tawh. In a chhuahsan hnu hian hmun hrang hrang, Japan, Australia, Mexico, Morocco leh Paris lamah te a awm lawr ve nasa thin hle a. Tin kum 17 mi lek a nih lai, kum 1990 khan Seventeen magazine chuan July thla cover girl atan an lo hmang ve zan tawh bawk a. Tichuan California a let leh hnu hian The Mask chang turin audition a pe ve ta a. Hei hi a vanneihna kawng hmasa ber sialtu ropui tak chu a lo ni ta a ni. Mahse mak tak maiin Cameroon hian The Mask a chan hma hian acting lem chan lamah experience a nei hauh lo. The Mask a chan lai khan kum 21 mi lek a la ni nghe nghe a. Amah hrim hrim pawh kha a la nalh zek zawk hle tih chu kan hmu theuh awm e. Kha vang te pawh kha a ni mahna acting lam luh chilh a, The Mask film a chan hma erawh kha chuan modelling lamah hnu hma kum nga vel zet a nei lawi thung a, Elite Model Management hnuaiah te pawh a lo inziak lut ve tawh thin a. Tin fakna lian tham tak takah te pawh lo inlanin Nivea, LA Gear leh Coca Cola te pawh a lo fak ve zan tawh thung a ni. Acting experience nei uk si lova movie lian tham a a changtu tur atana an thlan hi thil mak leh thil thleng zen zen ngai lo a nih thu helema inti chinchang hre deuh chuan an sawi thin a. Mak ve leh deuh bawk chu The Mask film a night club a intheh thil it awm kual vel tura An hual hmasa ber erawh a ni hauh lo. The Mask film director Chuck Russell chuan model Anna Nicole Smith chu an hual ruk deuh zawk a nih thu a sawi chhuak hmuhnawh a. Nimahse a film-a a role chang tur erawhin a zei tawk lo tih a sawi a. A tirah chuan acting lamah hnu hma a la neih loh avangin Cameroon chu a iai deuh thu te. Nimahse audition a pek hnuah erawh kha role changtu tur dik tak a ni ngei tih a pawm thlap thu leh A hnehsawh thu a lo sawi chhuak chauh tawh thung a ni. The Mask a chan hnu hian a hmel leh a hawi her ten a qualify bawk a, a kum leh kum 1995 a tihchhuah Mortal Kombat ah pawh khan Sonya Blade lema chang tura sawm a ni a. Nimahse shooting chan hma a martial art a zirna lamah a ngal rek ruh a ti tliak hlauh mai a, a chang thei ta lo a ni. Mortal Kombat film producer Lowry Apelian chuan, Engvanga actress naupang leh mi hriat la hlawh em em lo, Cameron Diaz chu Mortal Kombat a chang tura duh nge an nih tih zawhna chu The Mask a performance kan hmuh rual khan ani hi star a nih lohna lai reng reng kan hre lo tiin a chhang a. Hemi hnu hian My Best Friend's Wedding leh A Life Less Ordinary film ah te inlan lehin heng film te pawh hi an hlawhtlingin sum pawh an thawk chhuak hnem hle a ni. He sambuang lem chan thiam hi heti taka a vang lai na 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 a, chhe lo leh it awm hi ni mah se kum 1990 pakaw kum a tih chhuah Being John Malkovich film a a inlan erawh kha chuan a film a a character vang te, a sam leh a makeup bakah a thuamhnaw inbel avang te chuan amah a ni tih hre lo an awm ve nuk tho. Amah Cameron Diaz ngei pawhin an hriat loh em em chu a lo inrin phak bik loh thu a sawi ve nghe nghe a. Tichuan mi tam zawk ten kan lo hmelhriat lehna Charles Angels a underwear nen chauh a mawng bawr an shake ki kawi kual vel kha chu hmuhnawm ti fe fe kan tam fu ang le. A zei viauna phenah khan a lo thawk rim rup hian chuang der lo. Charles Angels director Mac G chuan a pian ken ve hrim hrim a ni. Rehearsal rei vak lo hnuah tikhan a rawn lam chhuak thei mai tiin a lo fak zauh tawh bawk a. He film a a chanpui Drew Barrymore nen phei hi chuan an inkawm ngaih zui hle a, Barrymore in pasal a neih pawh khan mo thian atan a lo hmang a. Ani pawn chutiang bawkin tun thleng hian an inthian thatna hi a la nghet hle a ni. Tin Charles Angels a channa khan Cameroon hian US dollar million 20 lai a hlawh hem mai bawk a. Hetiang zat film mal atanga thawk chhuak thei awmchhun pathum zingah a tel ve vang bawk a ni. Film ah hian a inlan ngun malh malh hle a, chung zinga langsar ber pawl te chu The Mask, There's Something About Mary, My Best Friend Wedding, Charles Angels, Gangs of New York, Vanilla Sky, What Happens in Vegas, The Sweetest Things, Night and Day, Bad Teacher, The Other Woman te hi an ni awm e. Hengah lo pawh hian film thahnem tawk takah a changtu ber ang te, supporting actress ang te pawn a lo inlan ve viau tawh a ni. Film lam mai ni lo animation movie lamah pawh hnu hma a lo nei ve khar tawh. Shrek animation a Princess Fiona aw kha Cameron Diaz aw ngei hi lo ni ve reng chuan. Tin tunlai milar thenkhat te ang lo takin social media hi a ngai thupui fun ve der lo bawk. Social media a chet tlatna zawng zawng leh chet hleka eng emaw hlek post zel chu a tuipui zawng a nih ve loh thu a lo sawi tawh a ni. Film chan mai bakah hian literature lamah pawh a duai bik lo hle a. Hriselna lam hawi lehkhabu The Body Book, Fit, Move, Understand and Love Your Amazing Body tih chu kum 2013 khan ti chhuakin The Longevity Book, The Science of Aging, The Biology of Strength and the Privilege of Time tih chu kum 2016 khan a lo ti chhuak ve zan tawh a, a hralh pawh a hralh hnem thawkhat fu bawk a ni. Chu mai a ni lo, pop lyrics ah te pawh a hming hi an lo lam ri ve nawk bawk. Chungte chu Robbie Williams hla I Will Talk and Hollywood Will Listen tih leh Brian Wilson hla South America ah khan Cameron Diaz hming hi an lo sa tel ve ngei tawh bawk a ni. Cameron hian surfing lam pawh a tui hle a, kum 2003 phei kha chuan surfing a tih lai hian tawhsual tawk palhin a hnar ruh a ti tliak nghe nghe a, hei vang hian nose surgery hial te pawh a lo tih phah ve tawh a ni. Kum 2003 kum vek khan kum sawm pakawmi a nih laia kawr ha lova awm lai thla lo laksaktu John Reuter chuan chu thlalak chu thehdarh sakah voin US dollar makta duaih thum leh chanve a pek loh chuan a thehdarh sak tur thuin a lo vo tawh a. Cameroon chuan pek mai a tum a zawng lo. A blackmail avang chuan a lakah thubuai theh lutin kum 2005 khan John Reuter chu bar phena awm turin jail ah thawn liam a lo ni ta a ni. He sap nula fit nga leh in chikuah a sang Cameron Diaz zet hi chu a chhe loin a hawi her leh a che zia ten a lo support tha bawk nen ngaihzawng pawh a ngah fu mai. Chungte chu i lo thlir ho leh zuai zuai ila. Kum 1990 atang khan video producer leh assistant director Carlos de la Torre nen an inzui a. Kum nga zet uluk taka an inzui hnuin kum 1995 kum khan an inthen ta a. A kum leh kum 1996 atangin Matt Dilson nen an inzui leh a. Kum hnih zen zawn an inzui hnuin kum 1998 khan an inthen ve leh ta a. Hemi hnu pawh hian a awl hman meuh lo. A kum leh kum 1994 kum tawp lam khan Jared Leto nen an inzui leh a. Anni pahnih phei hi chu innei ang hial a sawi hat hat kha an ni a. Nimahse kum 2003 khan an inthen ve leh ta thung a. Hemi hnu hian Britney Spears hi tawih hlui Justin Timberlake nen an inzui ve leh ta thung a ni. Kum li vel zet an inzui hnuin kum 2007 khan an inthen ve leh ta a. Anni pahnih inthen chhan hi sawi a tam hle a. Sawi dan tlang lawn berah chuan Justin Timberlake chuan a music video What Goes Around Comes Around a a model te lakah a lo rinawm loh san vang nia sawi a ni a. A hnuah pawh Justin hian music video a model Scarlett nen chuan music video shoot lai vel khan a lo inkherawlh lai ve deuh ngei thu a sawi a. Tichuan a hnu a mi Jessica Biel nen pawh hian Cameron Diaz nen an inthen atanga nilina velah an inkawp leh ta nghal bawk nia sawi a ni. Hetiang teh nuaih hi an inkar ni mah se, kum 2011 a tihchhuah Bad Teacher film ah te khan an chang dun leh ang lawp lawp bawk a. Chutah chang dun satliah mai ni lovin, inngaizawng anga inlanin an la inspring te ngeuh lem lem zui bawk a nih kha. Sap ho nge nge an profe thin e, i ti mai teh ang. Justin nena an inthen hnu hian model leh actor Paul Sculfor, Hollywood actress Jennifer Aniston-i ex nen hian kum khat vel an inzui ve bawk nia sawi a ni a. Nimahse an ni rei vak lo. Kum khat zen zawn an inkawp hnuin kum 2009 khan an inthlah ve leh ta a ni. Hemi hnu hian Maroon 5 singer Adam Levine nen pawh an inzui ve zuai nia sawi a ni a. Tichuan kum 2010 khan New York Yankees player Alex Rodriguez nen inzui lehin inthen leh inkawp an fawm dun fe hnuah an inthen leh ta nge nge a. Hemi hnu kum 2014 khan Cameroon chuan pasal neih lam chu a ngaihven loh thu a sawi a. Nimahse a rilru a thlak leh ta thut ni awm tak a ni. A kum leh lawk kum 2011 khan musician Benji Maiden, Good Charlotte guitarist nen tiam tlat e tiin kumin kum tir January thla mai khan fanu duhawm tak an nei nghe nghe a. Tun thleng hian an la inkawp rem hle a. Cameroon pawhin a pasal Benji chu a bial pahlui tu mahin an tluk loh thu a lo sawi ve tawh bawk a ni. A hun lai na nana chuan a tluka Hollywood actress zinga huhang nei lian leh chhe lo leh zei award hrang hrang pawh lo hum haw ve nual tawh chu a chhapa sum thawk chhuak nasa tak leh actress hlawh tam ber te zinga mi Cameron Diaz meuh pawh tunah chuan a kum te pawh a lo tam ve ta deuh bawk a. A hma nena khaikhin phei chuan awihawm loh hial khawpin a hmel hmai te pawh a lo zur ve tan tawh a. Hei vang hian Botox injection an tih mai. Hmel hmai chuar ti reh a, vun ti eng a, ti lang nalh thar leh thei nia an sawi hmang chuan vawi khat chu a lo injection ve tawh thu kum 2014 khan ET in a interview na a sawi chhuak a. Mahse Cameroon chuan belh zeuhin chu thil a tih chuan a hmaiah mak taka nghawng tha lo lam a neih avanga a tawp chhan zui nghal thu leh pangai taka a vun lo chuar chho zel te chu a nihna lo puia awm tum ai chuan pawm awm a tih tak zawk thu a sawi chhuak a. Ama tana Botox tih chu a duh tawh loh rualin a duh te leh a ti mek te ah erawh sawi phak a nei loh thu a sawi luam bawk a ni. Hei mai bakah hian tunlai chu Hollywood lamah pawh a reh sawt hle a, a film channa thar hmuh lohna pawh a rei ta viau mai. Hollywood lama a reh tak deuh chhan hi Cameroon chuan sawiin kum naupang te a nih lai changa film lam a luh chilh avangin a nuam tih zawng te leh a duh dana nun hmanna hun te chu a neih loh thu a sawi a. Chuvang chuan a tan hun hman a, zarbuai leh paparazzi ten an veh ruk reng ngai lo a, hahdam taka nun leh a duh leh a chak zawng ang tih ve tawh a, a duh leh a lo neih ve ngai reng reng loh thil te chu nei a tawn ve tawh a duh vangin a sawi a. Tunah hian wine lama sumdawn a luh chilhin industry hial te pawh a nei a, he a hnathawh mek hi nuam a tih hmel viau bawk a ni. Tichuan a tawp nan Cameroon Diaz chungchanga mak deuh mai chu kum 2011 a Maxim magazine in an kawmnaah chuan a thumal duh ber chu sex a nih thu leh a infiamna ngainat ber pawh sex tho a nih thu a sawi hem mai. A ni ang a hun laia khawvel nula chhe lo leh duh duh thing nalh nalh thei hausa si tan chuan a awm ve reng e kan ti thei em?